Dark official channel thir tu zong zong ken zawa in chi bai pule huna chuanin ka channel kala ti ngai reng reng lo react kanon ti be chin dona mizo music video mas saber attention kan lo hreto mai theya uju chef zo kunga famta an video kha kan react ho don ni ka hmuwa ka hria ke na ro pui ka ti hle maya sangkhat zakua somriat le panga kumami nin an soya chu chu ahun lai thilen kim mai kan ngei do khan ro pui ka ti hle maya tin mizo te tan chon me lungpe mo tak mai te po ania chumi wangchon ka ngai hluwa e thil hi ka ti ngai lo mani sela han react ve shim shim kha kan chaka chu wangchonin oite in thlir hona le react hona kan lo nei don ania ti chon he music video hi self control i kha ahla ania ti chuan sapla chun sa ngei meya ma se thil chin chiat tlak tak mai lo langan ka hmu chu an hnung lama khanin sil lu ki moi kwal nal tak mai nei kha lo la tar wa mai ni kha khan mizo an ni zia te mizo nam a an choi san zia kan mizo nun phunga thil poi mo bet tat ani wangin kha kha an don tar lang te ram kha mizo mizo music video ni ti chiang em tu nia eng hla po sa sela mizo music video ti kha chiang em ani ole soi thui lo mayang na chuan video lo thlir hawang le City lights, digital in a day, hopefully another. It's the night, time that flies in the night. More control to the wall. Something's breaking where we want as we're walking down the street. Overflow. Take myself control because you leave only for the night. Before the walls come, the story goes. You take myself control. Another night, another day goes by. Another song, myself to wonder why. You have the truth, forget to say them more. ole ngai thatu te mitle beng atlain ka hria ipo ka mitle ka beng atlai hle maya al music instrument play engkim mai te tun lai na khai khin chivek chuni hau lo maya ma se an hun lai han thlir no na kha chuanin aro pui an thiam an thena khalo sang hle mai ti kha chenga ti chuan chu ba ka chuanin an english lam dan te kha an nal hi kalau tia english thiam lo ber mai hian nal hi kalau ti em maya ti chuan an zai tu pa bera pu josefa a zai hi kamit thalo lang oror hina ei ingtimi kan soyang ha dam deuh si o chuak deuh hak si hian a zai thiam kha angai thla kan nom hi kalau tia ngai thla nomin ti ve nge po kha kalau ringa amai ro chu mithen kha chuanin a zai lai mel hi mulovila antia a engpo ni sela a zai thiam i kha ni sela kan tun lai zai thiam tam tak te hian an tuk lo hialin ka hria ani zai mel mu nuam lo kha chu zai thiam te na ta na man tlak lo ba amai ro chu a zai a ha dama i ka mu dan tak phe chon angai to lo mel hle mai a hi ka tia zai hi ma se a zai a kha a tha ema a zai kha adik thung le sini chu lai chu ka lo mu ve ne ya enge kan mu ve dan in mu ve dan te ka hre ho lo ba comment section lama khanin kan mu dan chu te kha lo tar lang ve tai la ti chuan tu ho thu kan soi lo tur ngai tai la
keril ru lo langa chu vai fi ma cheruma andi kha a vengtin khotin lamdan khriat dain anglo mai thea kha te kha min ti hret chuak da urum rum ani eng pawh ni se khil chun zom zelang Something while make myself believe it. This night will never go. Oh, the night, it's the world, city lights, baby love, in a day, hoping all done, it's the night, time to fly. I live among the creatures of the night, I haven't got the words for him fight. Against the man tomorrow, I'll let myself believe it. Tomorrow never know I say to fly. I live among the forests of the tree. I know the night is long to dream. I must believe in something while let myself believe it. This night will never go. Oh, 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 oh. mizo music video masaber kan ri khau thei chu ania an seidu khanin anal in anal lo pha chung lova e khan atok e min ka ria sei tam ho lova maro chu an ni na chu kan en mai khanin an thiam ni le thein na kha chu e khan kan hu vekin a hria ta ne eng pawh ni se ka channel milo thlir saka milo hlut saka in zawai chung alom thu sei non le ani e